ole ngai thatu te invain chibai le ve kule mar la hian Pacific Ocean a thliar kar pakhata chuan thiandun ingkom nge em mai kasparale falki te hi an oma an thiandun chuan in khata chengdunin an ingkom nge em mai ba ka chuan an in mangai dun hle boka kaspara chu Sangha mantu ni in jingkar ma taka luya lendeng turin akal zia thina a Sangha man sa te chu bazar lama avashal le thina ni ni khachu tukdang ang thau chuan kaspara chu jingkar ma taka chuan thawin luya lendeng turin akal le ta a luya changa ina a han hole nuwa po chuan a thian pa falki chu tui takin alo lamu khila kaspara chuan falki chu kai thawin ni chuana arei to thule ama po lui lama changa alo le le hia to thu te a han soita a falki chuan mutkala khamlawa sin mole dar karli vel tal chula mut thei ka van chak takem du'a in zan hi arei lo ma deu chu ni aron ti deu no anu a kaspara chuan ka thon nuwa pu dar karli chu liam le der to zo kalum chuwang chuan lo thola ronin ti harve ti keipo changa kaman sa ti hi bazar lama ka bazor vele anga ni kakal chungin e tur te ilo cham ve don nia ati a falki po chu mutla khamlo mel em chung chuan aron tho ve ta a kaspara chuan midang tin an lo zor ve ma in sangha ti hi bazara kawashal zo man fat anga ni midang tin an lo zor ve ma a kawazwan man ni chuan man to tak po in ka shal le the mai the ni ti in a han soi le a falki chuan ma chi man to lu tu ka shal po anga lem chuang em ni aman om tok te po om ve lum alo ti a kaspara chuan hausak ka du lum man to taka ka shala ni chuan poisa enge mozat kalau hon thei du na sin mi hausa tak ni hi ka chak em ani eng tik ni mo chuan rau omna kala jon chuang e po ka be se ni ati a chumin huwa chuan bazara sangha te zwar tu chuan akal chuak ta a falki chuan a thiam pa kalyam tu chu lo thlir zuin rau chung chang le bong mo enga tinge hausak na ringot mai hi ngai tuareng mai le tuna kanun dan bo hi anwam to wia wasin mole ti ina alo ngai to zui neu neuwa kasparan bazar lama sangha te awazor chung chuan falki chuan in lama e rong te alo bol ve thunga an in bul ve la te chuan huan te lo siam ve in thlai te le thera te alo ching ve thin bokani kaspara chu sangha man thei em mai ani wang chuan ni tinin sangha te chu tam tak manin bazara chuan awazwa thina sangha ashalna changa mo chua poisa te chu anei le intur te le na anman ba ka da thatur enge moza te ala thei thin bokani chudiang chu ani tin khochak dan chu ni in an mani to ga chuan annun chu anwam ve em a lak chama an ne ngai lova an du piang chu an ein an in ve theya sile fente in chung thila te po engma lak chama an ne ngai bik mia lawani an chian don chuan ma chon zel tum chuan an mani theina zon ve ve a chuan an thei to ban chua don thina amero chu an chian don chuan an mi ja chu ai nang vak lova falki chu thileng kim mai a eng chunga thlir thiam em mai le lungoi thei tak mai hi ani a kaspara ero chu miduam deu tak mai an nei to ka chuan lungoi hlei thei mia lo hi ani thunga an sum tho chua mang chuan an dule mamu angte leive thei vek thoma se chumia chuan alungoi thei tlat lova mi ro pui tak mai ni a in lian le ro pui em mai chen chu aswang to reng thina ni amai ro chu thok le khata hausak thu thi thil thei ani silawa chuwang chuan achang chuan kaspara chu arilo nwal thin hle maya hausak le ro pui atum lutuk na chuan arilo chu swai swal zelin tuna chuan miduam em mai poisa ringot ngai tua alo ni to ni
ni khat chu kasbara chu bazar atanga in alo thlen vele chuan a thiam pa falki hena chuan sangha a shelna man chu a han pe a falki chuan lo inin tam alo ti em maya e heu vo in chu in shal thale mai a avan lomom em ve ti hi chuan sakor chak tak mai le a hnu tur tu lai lir po kan nei thenge to do na ni hi ti in hlim takin alo soi chula ma che kasbara ero chuan engma a soi ve lawa chawmel tak mai le ril ru hnual mel em mai chuan thu thlenga chuan a thu deuh hnuka falki chuan enga tinge thil diklo a thlengem ni ti in alo zot wata kasbara chuan engtin nge tulai lir le sakor chak tak mai ringot chu I hlimpui em mai thei jok le alo ti a falki chuan chu bak enge ngai chuang tulai lir le sakor chak tak mai kan nei ne chuan I sanghaman sa te pu bazara tam tak takin ipur thei to do na sin chuan sangha iman na turin longleng lian tha tak mai chak tha em mai kan nei boka chu bak enge ni ngai to chuang ke ni hi kan hlim em anilom ni enga tinge tuna kan nun dana hian ilung oi ve thei mai lo le mi hausa le mi ro pui tak ni lem lo mai ila chena tur in wam tak mai kan neya chuan na thok turing kan dam thaboka kan eile in tur te sile ven te kan mamo engkim mai har salavin kan nei ve thei zel boka hei bak angai to chuangim ni kan thei to pa na kan thoa chuta changa kan tho chua chuan lung oi mai hi limna le lung oi na ane jo ka sin ti in alo soi ve le a kasbara chuan ilung oi na ho mai ke chuan in ro pui le lian em mai te sakor to lai le ro pui tak mai te ka du lom tuna kan din hun hi chu ke chuan ka du tok ve lawani poisa tam tak mai ne ya khovel hun sanga te engma lung kham nei lawa jin kwal vel te ka chaka chutiang tura tan chuan ro tam tak omna pindan mo chua ka du ni ti in asoita a falki chuan ro le buk mo enga tinge ro chung chang ngo thi boy pui bik mai le he thlar kar mo em maya hian in nuam tak maya kan chenga kan thiandun hian u nau piang mun ang mai in kanin mangai poka kan ei turte engma kan la cham lawa ro tam tak chu enga tan nge moi ti le atel lo pu in hlim takin kan om thei tho hi alo ti ve le a kasbara chuan nilo ke chuan he hi to ka ti ve lawani he aya nun nuam jok le ro pui zo kanun hi ka phu ni sanghaman tu ni ringot hi ka du lawa ro tam tak mai mo chua mi hausa le ro pui tak in ro pui le lian em a cheng ni ka du ni atile ta a falki chuan ani le he thliar kara hian ro chu mo chua itum ti nem ni khoi ro chu nge zon chua itum reng le ti ena alo zota kasbara chuan o he thliar kar khoi lai hmuna emo ro thuru ka nge ka ringani chu engtik nei mo chuan kala jong chuak nge bokang chuti huna chuan mi hausa le ro pui tak kalau ni tonga chuan sangha kaman angai to lawanga khovel mun sanga kaduna pianga kajin kwal vel to mai don ani chutiang chui chang vel avem ni falki ti in asoi le ta a falki chuan han soi le mai tur po a she to lawa a thiam pa in ro ringot mai a boy pui em reng mai chu poi alo ti hle ni ani telin kasbaran ro omna mo chua achang na chu alo zwal tel tela chu wang chuan a na thole atui em na thin a thiam thil ni buk sanghaman lampo chu angai twa to reng lawa ama chuan an che na thliar kar te mai muntin renga chuan kalkwal velin khoila ya emo chuan ro alo om hlau be se chuan puk sanga te chuan alut kwal dun mai thin ani amero chu chulkar enge mazat mai ni tin ro chunga akal chuan nuwa po chuan khoya ma chuan ro chu ala jong mutalawa chu chuan atilung nurin alung oilo em maya ina a han thlen le te po chuan a thom hno te le alukhum vel te chu a pai taw le ringot mai thin ani
ni khat pu kas para chu ina chuan chaw em alo honga in chunga han lu rwa chuan khoya nge mo omdon le enga tinge tung thleng pon ro omna hi kala mo chwa thelo ti in thinrim takin alukhum te chu chwa da chuan a han pai taw le soka chuti la chuan a thiam pa falki chu abula chuan aron kala kas parate na chuan khoya nge ni leng mai ni kalbo chara ti in alo jota kas para chuan enga tinge ro omna mun hi kala jon chwa the reng lo mai le khoilai huna nge mo omdon le tui chung thuk tak maya nge wan lama te ni ang o ti in asoita a han ngoi de wanga ti chuan o tui chunga a omani ka ring tui hnuaya a omani nge yang ro chu tui hnuaya ka jong ve to thung don ani ni tam tak chung puk sang ate ka kal kwala ma se khoya ma ro chu mu tur om si lo mun dik lawa ka lo jong ani don hi tuna jang chuan tui chunga chu ka jong to don ani atita a falki chuan eng chung chang e moi sui le Kasper enga tinge ro ringot mai chuile boy pui char mai le ti in alo jota Kasper chuan ro chung chang ani chu ka sui chu ma chi mun dik lawa ka lo jong chara tu in nge puk chunga te ro te da du reng ang ni tuna jang chuan tui chunga ka jong ve to thung don ani tui chunga longlian tak mai chunga a omanga chu tui chunga apil to poni mai the ma che ala nge yang zon chua ka tum nge don ani ti in asui le ta a thiam pa dan chuan falki ru chu a thi ha to hle maya Kasper ni na chuan lui zau em maya hian engtin nge mo ro chu I han zon mu te lu lang ni lungpo chu khoya nge I mu reng ang heng iswang tuana a thlak tak mai hi ban san tum to chok te tuna hian kan nun dan hi anwam tok via vanilom ni kan mamo engkim kan neya heta hian lung oi tum ve to la a thajoking ka ring ani alo ti vele ta a Kasper chuan nilawe falki min khabuai tum du chu ka zon hu ma lo chuan ro omna chu ka jong zel don ani khoilai huna emo chuan a nge yang ka ring tlatani chuan ke ma hian kala jong hunge bokang chuwang chuan tuna po ro omna chu jong turin ka kal le ngal don ani tia so yin in chunga chang chuan man mo takin atlan chuak le ta a falki chuan lo au zui lom ma che angai sak reng lawa a thian pa dan chuan falki chu atimang ang to tak zet ani ti chuan Kasper chuan chun le zan po zui lovin ro omna chu azong chun zom le ta chara Sangha aman chin na long le nga chuan a chuanga alen po chu alakeng tel zel boka ma che tu na chuan sangha man lam reng angai twa to lawa alen po chuan sangha ni lovin rang ka chak o ringot mai chu atum to ni chutia Kasperan sangha man lam reng angai twa the tak si lawa chuan ane zon na po chu alo top chan ta a lak lu bel om to lawa an puisa khol sa te an man zel alo ngai tak sia chuan an puisa khol sa te po chu alo tlem to em a hun te alo kal le de nuwa phe chuan poisa chu ti thama an nei to lawa e tu le na tur tak ngial po an nei don ta lo maya chuwang chuan falki mang ang chuan huana a thlai chin te le thera te chu bazar lama te azwar ve chan ta a mai ro chu a thlai le thera shalna changa a mo chua puisa chu atlem tham thin mawang chuan engti na thamma aningai si lawa chuwang chuan kho chunga te kalin mi hne na in hlo na turte azon ha alongai ta hialani a mai ro chu falki chu thil engkim mai ayeng zunga thlir thiam tak mai le miril rudam tak mai ani wang chuan chutiang din huna po chuan alung oi lo ngai chuang lawa a tho thia piang chu engma she na nei lovin a thok mop zela a mo chu ang te chu e tu le nan te le a chu la piang atan a mang vele thin ani Kasper ro chu ni tin mai chuan alung le nga chuan thu in tuipui a chuan ro chu mui in be se chuan a char zela
ma chi a zon mu mai thei chi lawa wang chuan a thin te chu a che hlur to maya a zon mu har tu em awang chuan han be dong deuh thin ma si ari ruwa chuan jo mu a chak na chu ana sat em awang chuan a be don san phal si lawa chu wang chuan ni tin mai chuan jo mu in be se chuan tuipui a chuan a long leng a thu in a ni leng chak zel mai ani ni kha chu tuipui chunga a long leng chunga a thut lai chuan alam pana long tereu te mai local chu a muta a long chunga chuan patereu te mai hi a lo boka makdeu mai chu long chuan kartu anei mi a lo chung chuan akal ve char thowa alam pan chuan ron kal zelin kasparan makti ema a lo en reng lai chuan a chunga chuang patereu te mai chu a ron tong chuak ta a jo omna izong ani tiru keman jo chu a omna ka shalom longa ania longlian em mai ilam mu ngai reng lo tur khopa longliana a oma a chunga chuan jo hlir a kha de vekani chu long chu kumza lai mai kal tua khan a khan veka ro phur chung chuan tuipui a hian a oma thlipui na tak mai lo tle chuan long chu a ron nuai tawak mai ani ti in a han soi ta a kaspara chuan a lo ngai ven em maya chu long chu keman ka hmunge don ani long chunga ro jong chu kema ta tur nge ani chu tuna khoya nge rong chu min han silvan vate ti in a lo zon ngal seka chu putar te reu te mai chuan man hmolu tuk lo te kaspar long chu thlipui na tak mai le chuan anwai bowa ma che thlipui vek chuan itne na aron shwai le don ani ma che chumi tura dan chuan nangman thil enge moi itv angai don ani tia soin kaspar ne na chuan ati turang jong te chu a shilta a kaspar chuan alam ngak lel tu ema chu putar te reu te mai ne na chuan eng te ka nge chu ka ti ang ti ina alo zor le ngal vata chu putar te reu te mai chuan nak tu zana hian thlipui na satak mai a tle dona thlipui le ma chuan ka soina hmuna chuan ilo cha do na nia ti in a shilta a chumi nuwa chuan phur emin kaspara chu in lama chuan atlan hong ta a atuk le zana thlipui le huna putar te reu te mai in kalna tur shil na hmuna kal tur chuan a in buat sai ta ngalani ina thlen ve le chuan kaspara chuan phur emin falki ne na chuan putar te reu te mai atun thuli putar rin ti tur shil te chu a han shil ve ta a ma che amang chuan falki chu alo phur ve hau lo maya kaspara ne na chuan kaspar ithil ti lai hi ban san to la kawan ti takem o enga tingi hausak thut chu ichak em mai le tuna hian helai ram vela hian nangma anga sanghaman lama mi thiam le chumdong tu hlo thling hi anum bik chuang lawa chum tam tak mai i thok chuak theya i tho chua sa ti hi kan e seng lo mai bo ni lovin tam tak kan la khol thei bokani thok le khata hausak thut tum hi thil dik ani lem lova sin chu wang chuan rau chu lo mu chuak thei ta po ni la ita na hlim na le thil tha ni lovin lungai da thlen tu jok che ala ni pal zo kang ti ka hlau pui che ni khongai takin ama angkhan len te deng le in sumdong le jok ta che ti in alo nge na falki thu zoi chuan kaspara chu atilung oi lo hle maya engtina ni tuna ka hlotlin lek to la hian beidon san mai turin min shilamo hun rei taka changa kalau suang to thin atakram thleng lek to hi tuna ka ban san le mayang mo ateu lo mai karwa chuan ilokal ve dun nge dun lo local ve du lo po ni la ke ma chau po ing ka kal tho don ani alo ti tlata falki chu rilu ha mel tak mai chuan a han thode huaya kaspara ne na chuan ole irwa chuan ka local ve nge mun hla tak maya ikal dona nangma chawa kal tir che chu ka theilawani ka thian ini a chuwang chuan engthil po tok don mala irwala local ve jel hi ka duni ma che tuna ithil ti a thlak tak mai hi
han top san thei hlau mai la ka van ti takem voi khat chau chu ka thu choi hi lo ngai to vele sham ti he thil tangkai lo le a thlak tak thil hlawm tak mai ani ka ring ani atita a mai ro chu a thiam pa chuan na sa takin kal lo tur chuan thlem char ma che kas para chuan a thil ti tum chu a thul du chuang lawa a tum lui ta chi wang chuan falki po chuan zui ve chu a tum ta a an pani chuan an ken turang te an lak fel nuwa chuan putar te reu te mai ing kal tura a hil na mun lam chu an pan dun ta ni putar te reu te mai in kas para ne na alo soi lo ka nge chuan chulai mun chu an thlen don nai tang chuan thlipui na satak mai lo tle in ruwa aron sur ta buana chek te atla zuai mai boka ma se kas para chuan an kalna tur mun chu thlen nge chu atum tata a mun an han thlen chuan mite chi putar te in titura asilang chuan lungpui chunga chuan amuta a thlipui chu na sataka tle in ruwa te chu sur buan ma che engma shelo ang mai in a umlui tlat mai ani falki po chuan a thiam pa thil tum chu thil a thlak takani ti a sia da wang chuan ban san mai tur chuan alo la thlem ve char renga ma che kas para chuan a thu soi chu enga tan ma angai du lo lui tlata putar te reu te mai in ti tura a silang chuan ruwa chu na satak mai le thlipui tle na satak mai kara chuan laumi a lo ang mai chuan amungoi ngal mai ni rei tak chu tia aum nuwa chuan thlipui tle chu lo re in khuwa chu aron eng tan ta a chum jing kara chuan mite chi engemaw zat mai hi alam pana an local chu kas para chuan amuta a chungmi maktak tak mai te chu lauru deuh hle ma se mite chi putar khan thil engma hlau lova a tlat angai thu a hil chi wang khan lo chu atum lui ve tlata chungmi te hna chuan tu te ngen ni chuan khonge ro chu ti ena alo zota an jinga pakha chuan longa chuang chinga an try to ber kani a longa kan chuan lai chuan thlipui na satak mai chuan min ron nuai in sopuk chung thuk tak maya chuan kan long chuan a chu apil ta ni ti en an soita a chutia an soi zo rwal chuan chung mi te chi maktak tak mai te chu an bo zui le ta ni chu vele chuan kas para chuan chu puk chunga lu le ngal chu atum le tamaya ma che thil hlawm tak ani don ani ti falki chuan asha da wang chuan a thiam pa chu kal lui lo tur chuan lo dan chu angai to ve changa ma che kas para chuan a thu soi chu angai pui mo du si lawa ama chu shui chuan in thlungin puk chunga chuan lu atum ta a thiam pa chuan atum lui tla chi wang chuan falki chuan ti ngai na a she talawa ti chuan a thiam pa kas para puk chunga awai thlak lai chuan shui chu alo von sak ta ni kas para chu puk chunga chuan wai thlajelin a to pa chuan among chu azuk thleng ta chuda chuan lui chu alo ngei boka lui chunga chuan hleulut nga lin reiwak lawa chuan thingrem ni tak mai lian deuh tak mai hi aron pom chuak ta chu a han hon chuan a chunga chuan harang ka jak tam em mai hi alo omani kas para chuan hlim em mai chuan falki tuna chuan ka mu chuak to nia ti in a han outing tung maya falki chuan ole alom ome ani chuan I mu to chuan local chuak to role kalo pot chawang che arun ti ma se kas para chuan nilowe a chunga khuan rodang tam tak ala nge ka ringani ala ma thawalum chu wangin tui chunga khuan kalu le du nani rodang tam tak ala nge yang tia chuin tui chunga chuan azwang lut le ta falki chuan a thiam pa chu angai to awang chuan lu to lo tur le lo chuak to mai turin alo ngen loma ma che kas para chuan ro aduna chu anasat awang chuan falki tan ngai na a lawani kas para chu tui chunga alu lui le ta ka wang chuan
falki chu ajil ru shi omin a thian pa chu angai tua tu em a thian pa unau pa du tak khungai takin lo chuak le sham ti tin hun la oma hi ka du lawani thuk le khata hausak thu tum hi thil dik ani lawania o thei to bin na kan thok du na nga ti chuan nakina edu thu cham ange yin mi hausa tak ni hun te po kan na nei ve nge yang taimata kan na kan thok zel ani chuan nakina chuan injo pui tak mai te po kan la save the nge yang ti hi ke chuan ka jing tla tani ti in a thiam pa chuan a sha thei be se chuan jing takin a aw lau lawa amai ro chu a han nga de wang nuwa po chuan kas para o chu a she tareng riang lo maya chu wang chuan falki ri ro chu anwam lo ta a puk chunga chuan a wai thlave ta a azuk thlen tlak chuan kas para chu alo riang lo maya a han au vel wak nuwa po chuan tu ma lo chang tu anum tamia lo mai ni tui chunga chuan kas para chu a che swal palani ringin falki chu tuya chuan azwang lut ve ta a ma che nurei tak mai azon fe nuwa po chuan a mutareng riang lo maya ma che beidong du chuang lawin ni thum zet mai chu chulai huna chuan omzui ve zelin tui chunga chuan alut le thina a thian pa a manga em mai kas para chu mole hlau chu ain be se yani amero chu kas para chu azung muzau talawa chu wang chuan alunga em a rohlu angai hlut em mai a thian chaber kas para achan ta ni ti han sha chuan ake chevek hi ani ber maya lungchi em mai chuan achap ta maya a thian pa kas paran angai hlut em mai rau thil po chu ani chuan engatan ma angai velawa chu rang ka jak tam tak a chuan a thian pa kas parakha a hne na lo le se adu jok ta yani ti chuan riluna le lungai em chung chuan falki chu anche na thliar kar lama chuan alen le ta a thian pa a hlo ta ka chang chuan mitai matak mai alo ni chho ta ama kha chuan a thian pa kas para chu e jong tu berni in a tho chwa cha jang khan in lama e ti alo rel ve thing kha ani a ma che tu na chuan a thian pa aum to na wang chuan thei to bin na a thok ve ta a in bul huana chuan thlai le thera te thil chi sang te a chinga chung bazara te wasal ve le in chu ta changa a mo chua poisa te chu a khol ve chela chu ba ka chuan furniture te a chiama a thia piang chu taima takin a thok zel thina ni a thian chaber a manga em mai kasbara a chan nu kum enge mozat alo vele nuwa chuan falki chuan nupui ane ve ta anupui nen chuan fa te ni in chung ko hlim tak mai an din dun ta tuna chuan taimataka a thozara chuan injong pui jok te po asave thei taboka an chung kwa chuan hlim em ma che a thian tha em le a mangai tak mai kasbara chu englai ma in a thengil ngai lawani falki chuan anupui le afatin he na chuan thil pakhat soingun em mai hi aneya chu tu bo ni la inundana inina khanung o yin hlim em mai la ma che iti theya pyang chu tai matakati in nangma a chaber ni turin I thei top chua chinang che engdin huna po dingla ithil nei chun te kha hlutla chuan chung kwale in chian chat na te mangai na te hi khovela rohlu ber ani ti sia in ngai lu em chinang che chuan thok le khata hausak thut tum lovin taimale rim takin thokla ithil ni tum le iduna te chu ti hlotlina om theina turin I thei top chua chinang che thok le khata hausak thutna diklo taka hausak na ne lo nangma tho chwa le rim taka I thora changa I mo chwa hausak na chuan hlimna le ha chulna inuna a thlen do na ni mi ti anga ilo hausa ai ilo hlothling talawani puin ithil nei chuna lung o yin ithil nei chun te kha hlutla I chung kwa mangai la
midang te ta na har sa na thlen tu le mi nun ti shom tu ni lovin iti theina pianga malsum na ni tumla ikong tin renga pathian shirengin pathian thu oila ama chia ama nen zela inon imangani chuan engdin huna po ding mala lim takle thamuang takin inon imang theidona ni ole ka thon thu soi longai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thu fing te bung som ni pani na chang khat na changa chang li na thu hi kan chia range sum tam tak a yin ming that hi thlan jok turani a tangka le rangkachak a yin du sakna angai na tom mi hausa le mi rethe anum za a anwai chiam tu chu lalpa ani mi mang sia chuan thil thalo chu amu in abiru china mi mole ro chuan aton mai china atwar pha chin in ngai lom na le lalpa chi man chu sumte choi moina te nun na te ni lalpa nei tu chuan engkim ane ani chuwang chuan thildang zong ai po in iswa nei tu ni hi a hlu berani ti hi ise thar liang u